Mizo trans clear tu te in Java in chibai ka book le vek a cheu tuntum video a chuan Mizo zai thiam lar em mai Stacy VL Manpui a Sunday core design nal tak tak a hak chwa chin te design kan ron phau lang dona Stacy hi Mizo zai thiam gospel singer zinga zai thiam ber pol le alar ber pol ani bok Stacy hi in chei athiama kor mani in me tur thlan athiam boka chu mai ni lo in a design a thlan thiam bok baka mani kor hak design ne na puan bi in mil tur thlan ko athiam tel bok ani meichia te hi kanin chei reng reng hian kan kor hak ne na kan puan bi ani lo pon kan ke kor te ai mil tur hi kan thlang thiam thin tur ani chutiang bokin voina Stacy core design nal tak tak kan ran phau cha atangin nang ni po in core design nal tak tak in lo ngai to a chwa chu mai ni lo in puan bi design kan te po in lo thiam tel bok kan du sak cheu ani voina kan gospel singer lar tak mai in a core design nal tak tak aron hak te hi kan Mizo designer lar tak tak te design ani a designer te chu Christine V mes khyang te le adang dang te anni Mizo te hian designer tam tak la tak tak mai thiam tak tak mai kan neya chung kan designer te chu description a hian an hming te an Instagram account hming te kan ron tar lang zela core designer tak tak ilo thui tir du ani chuan description hi ilo share ve ngei don nia core designer tak tak kan ngai to a core designer tak tak kan thui chwa ka chutiang bokin kan core design te hi nal tak tak le moi tak tak ni ma se athiang hlim lo chuan anal na a hlut na om lo thin ani chuwang chuan mitin te hian thiang hlim na hi kan ngai poimo tur ani thiang hlim na hi pathian dot tu ani kan ti thin kha chuwang chuan kan hausa emo kan rethei emo kan nei ang tok to ka thiang hlim taka kanin van faya kanin sei thin tur ani Mizo Trans YouTube channel hi lo subscribe ve ngei ro le kan lo me